Chibi ule Mizo Stock Trader tangin win market Thlirna kan lo nei le dawn na November ni som ni pahnih tunkar market Thlirna kan ron nei a khan video haino en chuan tun voin ni ang khi a beisei omvio ani bullish data pakhat makan muzo lawa bearish data deuh hler hau ma chuang chuanin bearish in tunkar chu tran ta chia mea a nuam khop mai lo phok lek em long chumo healthy correction ani ti han chan chuan chuan hlau thona tur hi omlo thil manan discount anga discount line thilin lei mai doni chuan in hlau thong ani chuan stock market hi a hian in la cham rei tok lo ti na ni mai chuan chuan hlau na tur omlo stock lei tur tha zong ula chu chu a fu ber ani hei baka thil man tlom lai in lei tur ni chuan chuan man tlom lai lei tur top mai fundamental tha ve chu lei pop pop mero opportunity ni hi crash ema crash lo ma market crash pa in label zel mai tur ni chuan chuan a ron chho le don tho market hi lo tur ni lo chu chu kan cha du ma sa chu ni win market kha and ula 2% line drop a 2% bank nifty pe chu 3% 2.5% ni ka ya anna ve ang reng khop me a mun chu correction mumal takani anna ve khop mai wen ka chu chuan vix po sang ta dor me a hi thuan an tani izan lama Friday lama khan US kha hi adin hunania chuwang chuan US market global market azui ni an India market pon chuan Europe market hi enter Europe market hi at tlan na lawang ran ko meri nine ase India chu domestic alanga Reliance vang te po khani pakhata chuwang chuan Reliance khan mokha phur nem boka Reliance le bank kha deuh ber ni chuan Europe berisha chuan Asia kha tukin lama khan Asia chu mix ani chiang vak lo ni Asia ka South Korea pe chu all time high ten thleng le ngala India chu domestic wang liao ani ti khan tha thiam tana poimo khapang ti chuan global factor en taila kan nifty future hi aron recover chakha mai hi pullback poi kan nei nai lawang ti soi thei mi alawa chong chon hi pullback hi official moi khap mai a low ngai to en chon US future po hi stable khop mai shia mase US future kha 100 te rong kaya tem chong pullback do leka chon US future hi a recover chon kan market pon zui mai thei ti khania chon correction in na ve tok to khan ni chon bearish data tur chon bel na tur na mas kimi jo la pong hai vek ko pa chon domestic factor wang liu ni voi ka chu cha soi du masa du ni ti chuan FI data kan ngak man lo hi data hi la release lo tlat maya chiang FI hon thal ti chiang domestic chon an lei tura ngai buk la chu ting vel chu ni arin oma chawang chuan ka kan lu chil vak lo mai nga chu ai poi mo zok chu sector hi entaila PSU sector hi tlana khop maya energy sector hi tlana ber tur ngai line PSU bank hi tlana khop maya chuan stock a pokan enanga chuan voin kha chu sector tlani metal hi chu tlana ve ang reng to tlak le chon tur ha nei lo nge mani chuan defensive sector kan ti ho chu hei defensive chu tlana tho ma se nifty ajan tlana lo ti chianga chuan hi tiang lampang hi en na thani chuan bank nifty bank lampang po hi private bank lampang po hi claim te le poi mi along ti kan cha do bok cheu to chuan nifty hian correction mumal taka nei to healthy correction nei to a nge interest rate boina hian renga market recovery chu kan beisei le tura nga yang chu tiang chu ari no mani chuan bullish data pakhat makan la malo ma se array to fakang pullback hi chu kan beisei nai ve to view ni ti kan cha do chu ni chuan hei entaila nifty 50 large cap atang hian entaila voina stock tlana zual hoka entaila Bajaj Finance ho tlana khop maya ONGC tlana zual chan finance sector point tlana ni entaila ai Bajaj Finance pahni Bajaj pahni tla Reliance Tata Motors
tlana khop mai a chuan SBI tlana bakah chuan bank pon la zui nual ani man chu vai tlak ani deuh ni HDFC 1 and 5% tanga 1% chung lam deuh thiau ani tam khop mai chuan vai tlak ania a to pa ti trawk awm an ti kha an ti le trawk ani to pa hian chu ani mel ta khop mai chuanin ei kan an do ni pullback chu hnai ve to ti kha hra thiam ina poimo kha pang tlak bel le chona tur chuanin an turu ve to viong ti chuan bullish lam hi anila bartier talte partial chu an englo kha an ti sang no hleka chiting la chu good news an mang tang em chuan metal sector tlem recover deuh hleka we chun tani when sector stock specific khawan cha thadoni chu an clear nan turin tani when chu reliance kha drop na kha reliance 22% drop 4% drop hei hianin exact nge contribute tang ti kan chon 4% vel ni chuan a low pera point hi point somriat ton chu tho don ni reliance hian tlang puin nifty hian point somriat vel chu tlak awang hian point somriat ba chu nifty hian noi re don shim ti chu thriat sa nia to reliance big tan data motors nen trangkhom pe chon point za hi chun contribute shim don ni tu ting vel chun tan SPI nen pe chon heng stock bajaj ten pe chon an contribute hit turu don khop mai ho hi chon ding vel chon ni 4% chu wang chon an dang ron bel ve deuh boka chon he sell off re chon in market chu kon recover ve le mei tura ngai la kan ting chon clear la fong ti chuan option a kan lu tanga open interest PCA data yan masaber la perish data trick khop mai 0.5 chan ve lo yoma so chon max pain point thak thlador me a ti chuan support hi 1700 in om don to chuan first resistance hi 175 in cm 176 in cm don tanani 176 in resistance in cm major resistance to 1800 don tani chun niam lam kan la on thi mel khop me chuang chan hi data thang chu nak tu ka po 176 anenga 17 wing 174 apa khara chuang chan 176 nak tu chu resistance a ngai thang ti chuan bank nifty lam kan thlir anga bank nifty lam atang hi chuan bearish data thoni 0.49 dei ania ti chuan hei hi 3700 hi support ani don na resistance hi 375 a hen siam doni hemi area hi non in tu ka chuan resistance khat map khop me ria chuan bearish data le chu la om zel ni ding hrethiam tena kha future data en nila selling tho ya bank nifty lama po selling data chula bearish treng khop mai a chuan FI pan la sell tur hin ngai tai la chu hei data ron lut chi a DI chuan leia FI pan shala chuan FII lam then when chu FI lam kan ti role in stock specific and reliance per khani poima chu wang liao ani FI wina ti za thin shala ti za thi DI le an lo lei char DI ho hian chuan ke ni hi kan lo lei vem ke chon kan le nge ya in lei vem ti han zon do chone ti chuan technical an lu tanga nifty khiranga 500 points loi move na khop mai voin ka jo chiang khop mai 500 points move a ti chuan hemi candle hi last time defense sutlang tange me major support 175 sutlang to boka eta tang hian ting en zelang
ni 100 day EMA hi chu atte surin om ta vio maya chu 17100 area no tani hein ta ti chu ane takan ta lan du pakhat chu 2020 tanga 2021 basis hi clear taila kan correction level hi enga nge ti hi hen clear taila 10% correction hi kan tong ta ni to 10% correction hi kan thleng ta a correction hi healthy vet of view ni 2020 tanga 2021 basis anga lak chon healthy correction to a 15% correction hi kan hemi mai chon kan bounce arin om khop mai 15% correction a test mai chon kan bounce arin oma chuan chuanin chu kan clear dan ni bokani tingwel chu short term pullback hi om kan ring to deuh hlekani chu global market in kat don boka wing chu domestic factor wa khani liu chon shorter time frame end taila 1 hour hi end hi ta chon oversold ve deuh hlek to a chuan 2 hours le 3 hours the points oversold 2 hours oversold ve deuh hlek ta chon bounce chu kan ma chana ma se 175 area 176 area chu resistance ala ni don sell and rise market ani hriang 15 minutes time frame at the point end taila pullback chuan om deuh hlek ani chon nak tu ka hian enge kan beisei nak tu ka hian chetain pullback om chuan time short covering te po om chuan bullish opening te kan nei thei mas ani lo chuan gap down kan nei ni chuan hetlai area chu kan test arin ma se gap down ni lawa hetlai level kan open chuan time consolidation te po kan ma chon thei view sheni chuan pullback om churin om view a in nga khol vele hriang tikha kan rin dan ni nak tu ka chuan oversold ve to deuh hleka chuan bank nifty lamon thiranga bank nifty lama point selling hin nak khop mai bank nifty lama po hian 30% 30% correction level 35% correction level a hian om mek to na tu hian sing vel chun to ha major support hi 3500 35400 vel hian ni to na 1500 points and drop ani way hian drop nak khop mai a drop ni la win a move so ani indicator tang chon bearish data chon hey shorter time frame ina hian pullback chu at nai ve to via chu 2 hours to point taila oversold ve to pullback chu moila at nai ve to view me pullback po moila a om ve tho to ang tuna chuan chu kan clear ma se sell on rise market ani nga resistance level tang khan selling chu om le tho mela ni tika kan ta lang tu boka ti chuan market hi a healthy correction healthy lut tukan nia chuang chuan hlau lo tur tlem te lei kha apoi lo accumulate zeu kha apoi mi alo ti kan cha non le du cheu ni ti chuan market crash la tong lo tan chuan vu in ni ang hi rap thlak interview nga ma se in la tong tlem deuh ani te ang tu wang chuan when market hi healthy correction ania hi head and shoulder hi confirmation po ani view poka head shoulder head confirm to a dropanga heron pullback poni se sell on rise market chu ani hri velanga exact nge pullback ton chu ko shlama se sell on rise market chu ni hringa hemi hi NCM that ma chu sell on rise market ani hriang tian ta lang do boka chuan panic lo tur om ziom lo chuan market hi follow la leizeu lai leize aron recover huna chuan short covering aron nei huna chuan recovery nan le fiau don etika kan soinon le do recovery ananga pullback hinanga ron rile fuwa mai doni tu tiang wel chu ni market chu ole khati zong kha tun chu market thina ron nei thei chu nia min lo follow ula he ai try ron ni za kan tum no ne kan no me